Awle awle thiltute ka channel ah ka lo lawm vek cheu a hei vawiin chu thangkamna tur zawngin hmun hla deuh ah kan kal a kan kal mek a ni umm kan kal zel anga lui kan thleng tep tawh a ni thangkamna tur hi vang khawp mai a ti hian ram kal pah chawhmeh zawn pahin hian kan kal nia kei leh. Mawia JH leh kan u pakhat maw pathum kan kal a a hmaah an kal tawn a ni kei a hnungah hnung ka rawn dawl a ahh an dawi dun ang reng bawk sia chuvangin hnung bera kal kha an ngam chiah lo va. Tihian hnung ka rawn dawl a ni khutah an kal thla tawh a hei tuna ka awmna lai vel hi mau hmun a nia mau hmunah hian zu chang hi an awm duh khawp mai a hei sazu awm duhna chi deuh vek an ta mahse kawng atang a hnai lutuk a kam chi ni lo a thang hi bo duh a thang in lak sak mai te hi kan ching thin a. Chhan chu ram kal neuh neuh hi kan awm ve thin avangin kawng bul hnai vela kam chin lo lui kan thleng tep tawh a lui ralah kan kam dawn a ni e te pawh hi sazu kawng nalh deuh mai a awm hetah kal chho zel khi tak khi sazu kawng nalh deuh mai a awm tlai vel pawh hi maw. Tumah an kam ngai lo heng lai chhuk thlah vel hi hei tan chawlh buk a awm bawk a chawlh buk kan ti mai a hei lung lian deuh mai a awm a chungah hian kan chawl thin a ni nuam khawp mai kan kal zel ang a lui kan thlen hunah kan rawn lang leh ang aw kan pause phawt ang e a nih loh pawn lui khu thlang deuh hlekah khuan la awm a. Pause char char kha chu a chi chiah chuang lo va a chhan chu phone call te a rawn lut ve thin a phone call a lo luh hian pause ringawt kha chuan phone call ri kha ahh ringtone kha a ri chhuak thei lo va thil pawimawh tak chutah chuan rawn kal rawh bike ka lo present ang che scooty ka lo present ang che. Ka lo sponsor ang che pawisa rawn la rawh titu te pawh min rawn call thut thei bawk ang aw kuhva ka ei a ka hrawk a ti za chuvang chuan ka pause loin ka off ang a nakinah upload dawnah ka edit ang a ka zawm leh. mai ang umm sponsor tu te kan lo neih ve tak a min lo call ve tak thut in ka pause lo mai ang ka off pangai phawt mai ang pause chuan phone call ri a rawn chhuak thei lo a ni duain ka hawp sang mah mah in ti em aw ni e hawp sang min ti ro pawi ka ti lo tin thil pakhat. Thil dang daih youtuber nih dawn chuan zah theih loh te hi ngai maw zah loh theih te hi ngai a Vanlalpianga ang deuh a zah theih loh khawiah pawh khawi hmunah pawh zah theih loh chhuah te hi ngai a hlawhtling tak tak kan duh chuan hlawhtlin tak tak kan duh chuan zah loh theih a ngai a ni maw. Khu lui chu kan thleng tawh mai a hnai tawh khawp mai a engpawh ni se kan ram kalna leh kan chet vei vahna kan chet vei vahna kan rawn la ti lang zel ang aw. Aw hei lui chu kan thleng ta a lui kam velah hian kam ta ila sazu hi a awh duh in ring em nge ring chiah lo nge lo sawi teh u comment ah khan hei a nuam khawp mai lui naupang deuh laiin heng lai velah hian kan cheng thin. Tunah chuan kan upa tawh lo kan cheng thin tawh lo. Nuam khawp mai hei tlai hi a thuk khawp mai a tiang lai vel hi maw thuk tak a ni thuk tak ban pil ban pil a ni thin a eh mahse ban pil hmel tawh loh tunah chuan lei lang ruah tawh a. Hei ian a helai vel pawh hian sazu chet tlatna ang deuh deuh bel deuh deuh mai a awm mahse lui a hnai leh lutuk a mi kal vei vak an awm thin a kan kam lo mai ang a tlem a hla deuh zawk ah lui ral ah hetiang lai velah khian tiang kan chho zel ang a kamna tur tha deuh a lo awm heu mai ang chutih rualin e hei ngawi dawh na an ngawi dawh pawh anih hi hlui tawh anih hi mahse a hlui tawh ngawi dawh hlui a ni. Kan chet tlatna vel ram kal chawhmeh te pawh kan zawng ang a chumi vel te pawh chu ka rawn cover vek tur ah ngai ang aw a kal zel phawt mai ang hei thang kan kam zo chiah khut a khu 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 a naktuk zingah Zuhrei lian tawk a lo awk dawn lawm chu hei helai chhungah hian pakhat ka kam a hetah hian hemi chhungah hian maw tlai hian a rawn kawng a awm a rawn chhuak a khutah a chhungah ka kam chilh tawp mai a ni kan thangkam chu kan zo leh phawt mai a ram kal phah khi lai. Par ho khi eng par nge va nalh hlawm ve sen tihian kan haw dawn a tumbu tam khawp mai hemi chhak velah khian tumbu mawi j h a thang kam a chhiar nghauh nghauh mai kei chu ka chhiar lo a ka kam tawp a ka chhinchhiah chuang bawk lo a. Tan hre seng turah ngai la thang tih bo hi awl khawp mai a khi te khi tumbu hetlai ah hian tumbu tam lutuk tumbu hmun a ni ringawt nakinah an kal ang hei tlai hi hmun a nia sazu kawng a tam khawp mai tlai vel hian kan kam thuai mai a heng te pawh a kawng a ang khawp mai kawng chu nalh hlawm khawp mai amaherawhchu. A thar leh thar lo te pawh a awm a thar lo ah pawh kan kam vek a heti lai hi kam lo mi hetlai kawng nalh deuh awm hi i kam ka va hmu lo ve tlai hi kawng nalh deuh mai awm khu a nalh tak a ni hei hmuh thiam a har maithei tlai hi ta maw nisa a hmuh thiam a har ang. Tah hian thir chhia a awm a sazu a awm lo maw kan kam zo ta a nangma kam maw a khut a khu mawi a j h in a kam ran mai pakhat chu hei hei tlai hi kawr a ni ta a tui hnam chep chep a awm a sazun an tlan kan ring deuh a hetah mawi mawi a j h in a kam vang mai khu. A balhla chah vang mai a balhla chah lah a tawn bawk si lo a per thelh reng mai ti leh ngei in ka ring a helai vel pawh hi balhla hmun a ni ta a balhla pangai maw helai velah pawhin a kawng chu. Duhthusam in tam kan thian pakhat vaithang keng lo A kawng a hmu hnem leh lawi si a vaithang a keng bawk si lo a inchhir duh a ka lo keng lo che aw a ti ti mai a ni a phun a phun mai a ni maw sazaw te pawh a awm ka ring a helai velah hian sazaw. Hei hi zawngṭah hei hi mi zawngṭah kung a nia chuan hei hi mawi ah j h a ni tlai balhla ni hei an ei kawlh vek mai a sazu in nge ni dawn ni hu kawlh vek kawlh rat mai khitah kan thian kan thian pakhat khitah hian tumbu zawngin ani kha tumbu a zawng a vaithang a ken loh vangin ka keng lo chu aw a ti ti a a phun a phun mai a ni a duh ai tam sazu kawng tha deuh deuh mai hei heng lai thla velah hian maw helai thla velah hian a hmu leh lawi bawk si a vaithang ken loh ni ber kher ah ka lo keng lo chu aww ka han la leh vek dawn mi le te a ti a mahse lak dawnin kalna kawng a thui ang reng tawh bawk si a k m eng emaw zah ka la ngai bawk si a eee mawi pawh khu chau tawh a niang khu ka rin aiin a hur rur zek a hawi zawng tah kung hian dep te tum leh ringawt tawh khu. Lawn rawh le hetah lawn a tum a khi thehlei emaw in tia hei eng pawh ni se meizial te kan zu ve lawk ang e aw ka meizial hi meizial a ni hei v v kan tan lawk ang e umm ka tan chiang khawp mai ka lighter ri te kha in hria em. Hei hi hlimbu kung a nia hlimbu hlim eh limbu nimbu limbu tih nge dik nimbu comment ah khan lo sawi ruh a a thenin nimbu a dik zawk an tia a thenin limbu a dik zawk an tia. Eng ber nge dik zawk ang eng zawk nge dik zawk ang limbu nge nimbu tih kha comment ah an lo sawi dawn nia hetiang tumbu awm a khitah hian lairawk tumbu chu ni lo a lailo rawk tumbu a ni aiah aiah lung zum ka rap eh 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 heng hi heng hi fanghmir bu a nih hmel a tiang hi fanghmir ka tih tlumpi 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 bu a ni. Thang kan kam zo tawh a hei haw chu kan hman mai a hu hu tlai velah khuan nia sazu kawng chu tam rap thlak ni maw an chet thar na te pawh a awm duah mai a kawng tha deuh deuh mai chutah chuan kan kam hlawm a eng tak ang ang emaw naktuk zingah awh teuh kan inbeisei a ni inbeiseina hi ti sang phawt mai ila enge mile lungthil a tam lutuk a lungthil leh changpat ek ball neuh neuh tam tuk a rah sual a awl lutuk. Heng hi chakawk suak an nia chakawk suak. Eng hi maw chakawk suak heng lai velah hian mawi an chi h khan a kam in ka hria kan en sak dek dek thin ang e kamna leh ka lo rah pel per sak palh ang e. Hei hetlai kam vang mai heten kawng a awm a hei hmu thiam ang aw tha hlawm khawp mai kawng chu hei sazu kawng vek a ni hei hetah pawh hian bel tha deuh mai a awm a thar nge an la kal nge kal lo tih erawh chu ka hrelo. Kawng chu tha hlawm a ni hei hetah hian maw khu zu chang zu chang awm duhna a ni ta a zu chang zu a mak eng em a ni le ka tawlh thluk ziah le kei ka thang kamna kha. Khutah khuan pakhat ka kam a haw lang du a lang det det mai chuan a thlangah khuan ka kam bawk a tah khuan kan bih dek dek thin lo awk reng tawh em awk lo nasa a ni thlangah pawh khuan ka kam duah mai a. Thang 18 ka kam a thir thang thang 20 ka nia kan nauten thang hnih ka lo hmang ve lawk ang nge an tia thang hnih min hman sak a 18 ka kam a naktukah chuan pakhat tal chu awk turah in ngai phawt ila a tha ang e thingkung hming hriat loh tak tak hi tam heng te eng kung nge mawni va thlawh khum kung a nih hmel a hei chu thing van kawk a ni ta maw heng lai velah hian ka kam a kan en nghal chhin ang. Chhun lam chhuak sazu chhun lam chhuak te a awm em awh tur a awm em lo awk reng tawh em awk reng lo em tih kan en ang tah hian kam ka nei em ka kamna hi kan chhinchhiah lutuk lo va chhan chu mi vei vak vel an awm ve thin avangin chhinchhiah chuan mi an hmu ang a an la ang an lak palh kan hlau deuh a ni ber mai chhinchhiah loh chhan pakhat chu maw tah te hian kam ka nei em. Khutah thlangah khawn kam ka nei a mahse per lo a ni tilai velah hian kam ka nei leh tlat a ka hriat chu heta hi mahse per lo hei sazu chet tlatna len thil eina in hmuh duh chuan khu Khami zawng zawng khan eina a ni. Hetah lo hian kamna dang ka la nei em? Ka nei lo aniang. Tiang hi eng rah nge mawni tiang hi an tlan a ni deuh ber maiin ka hria hetah hian pakhat ka kam bawk a khu tu zingah lo awk chat dawn a ni tiang hi eng rah nge aw aniang tiang hi an tlan a ni deuh ber mai a chhung mu hi maw hei. Hei chhung mu hi eng nge ni dawn ni ka hriat zawng ni hauh lo mai hei chu kan chhinchhiah lawk nge hnah hian hei hian ka kam ngei ni tiin. Tihna tun hian kan thliak kur ang e ka chhinchhiah a. Hetah hian ka kam bawk a awk tawh em a la awk lo nasa a ni. Ani hi nichin khan sazaw a awk a khati zawng kha ram kal video siam theih chu ni rih phawt mai teh se. Thiltute naktuk zingah thang awk thang kam enna ah kan inhmu theuh ang a kan awk teuh turah kan inngai phawt mai a chuvang chuan min lo thlir sak ula kan awk teuh dawn a ni min lo chang ro ngei ngei kei hian hei hi awk hnem leh dawn chiang sa. Min lo chang ula kan awk teuh dawn tih bak han sawi vak ngaihna ka hre lo kan awk teuh dawn a ni tawp mai a ni umm heti zawng han ni teh se thlir tute in zavaiin hun hman nuam vek ula.